auto rickshaw colossi pa auto rickshaw ala chuang lo te tan hei auto in kong chho tak government diakon high school kong chho lai kong pui lam pan chho na kan chho don ani atang ve thei te mai ni halo clear ro hei tang ta chho ani hei lai camera hi na lang zol mai mai ya la chho je don ki ta tlang kan lon chho don tia chho un na lai kan thleng trep chho un tana koi sia thì lại cái un lai tak ania lâu chắc ania to hi lai khal thiam ngai auto hi balance thiam ngai chầu chả trong chầu chả rồi chả ngai so lai so dia kon high school pusena sikol lan ti thing kha chầu un char chả ni ti hian trăng về thấy có mày